Kun lal ram anti a chuan lal fanu mel thatak hi anu le pa lal fel le thil ti thei tak te fa nei chun ni turin aron pianga lal fanu chu a minga Melisande ti an pho a he nau sen hi adu omin abyang te chu a sen nau cheka asam te la chu rangkachak rong ni in a chun fu phei chuan rangkachak ang main a engle su thei ani amit meng te la chu amoin azaida mani ti a shatli a hle a lalnu le lal pa te chu an arsi te takte chuan atilim hle ani ni khat chu an nu pa in naw hwal na an nei tur chung chang an soidu na chumdang anglo takin ferry tu ma somlo an rel thuta a lal chuan an va in kan som kim theidon chuang lo kan som ve lo te kha an thinrimin kan chunga an lung ni lo nge yanga chu wangin ferry ho hi somya lo ila tu ma thinrim tur an om lo ani mai ati a lalnu chuan lau thong ru tak hian an zawa in kan ti thinrim zo kang ti kavan lau tak em alo te zo ka ma se lal chuan a thuthluk na chu so son atum chuang lo lalnun a hlau thon ru kang nge in thil a thleng ta renga atuka chuan ferry tam tak hi lal in aron kalin an phun murmura lal te nu pa chu an chwa chalta a ferry pakhat chuan engwangin nge naw hwal na a min som ve lo lal swal tak ini e he nau sen hi asam tlakul fek ro se anti a ferry dang le in an chia lo atum le lai tak chuan lal chuan akut ron phar chhuakin du tok te u ka fanu shat turin chongkam khat po chak chhuak to su u ati a lal o chhuak nel om lo zet chu ferry ho chuan mak anti in an ngoi thua pa a chan chu Melisande pa hi lal fing le zaidam nun nem takani lal chuan in ngai to na in van mangklem em ve ferry lo pian chwa dan in shelavem ni ferry te chu an ngil nein an zaidam em a in thla te le in doi tiang te khan ferry ani ti reng lo cheu ferry te chu mangai na akhatin thinlung thiang hlim tak an nei thin zo ka sin ati a ferry ho chu lal thu soi chuan an ril ru an in an thil ti swal an she chwa ka lal fanu an chia lo tu ferry malevola le ferry dang zong pon lal te nu pa ne na ngai dam dilin zak tak chungin lal in an chwa san na a ferry havin thupa choi to ma se lal fanu chunga ferry pakhatin an chia alo man ta tawangin thilpoi tak a thlengta a lal fanu sammoi tak chu tlakol vekin alu akol mula lalnu le lalpa te chuan an fanu ma kho hun thui tak thlirin an ril ru ana in a ha em ani ti chuan hun te chu akal ve zela lal fanu Melisande po aron thanglian ve zela hun khir le har sa tak tak ma chon chavin alu akol awangin mi in an endu thei hle a chu mai ba ka a chanchin soin an phun sep zelani Melisande chu apa mal chunga thu in apa hne na chuan kapa kalukol na chan hi ka thiam lawem ni sam ka nei lo awang hian ka mel che sot ami ati a apa chuan du tak mel that na hi kan landa na chau a in khat thleinem samse moi le hrisel em po nei ma la mi then khat chuan soisel na tur che an she thau thawang ma se ini na a ilung oya I che vela mi te hne na khongai na le mangai na ilan tir zel chuan tu man ikong andal theilawang ti in afanu bianga an fop sawa pa fel takane awangin lal fanu Melisande chu apa fuina anga thranglianin ani na a alung oi hle a alukol chu apum thiamin anu in alu nisa laka ve na atana lukhum moi tak tak apek te po han khum vela lampui te chu nuam ati a dar thlanga in enwang wangin alandana alung oi hle ani ma se atet laya apa in alo shilok to ange in an lal ram mi pui te chu an lal fanu landana an lung oi lovin nu ho phei chuan an rel reng zelani ni khat chu lal ina bungroda na tifain chhalo pahni hian na an thoka chhalo pakhat na chuan an lal fanu chungchang soin Melisande hian sam ani le theinan doi amamo ani ati a achan nu chuan lal fing tak kan nei alom ke ni ngai to ngai lovin engemo tak chu ati nge yang ati a chhalo pakhat na chuan ati nge turani asam hian doi chak tak amamo ani antile a chuta hoi kwalin kil khata bom te takte hi awakhoya
chia hlo in bom a khoi ve le bom chu ron che in leya atla a bom chunga tang chuan eng ti tak te hi ron thlok chhuakin chia hlo te ma a atop chata chia hlo pakhat na chuan doi thil ani ti hre thwain eng chu enin adu thu sam a soita a kanlal fanu hian rangka chak sam sei tak nein fit thum lai sei ni se ni tin in chi khatin thanbel zel ro se asam atan ani chuan alet ni zelin thangbok ro se ati a chutia adu thu sama soizo hnu chuan eng chu tukvera thlok chhuakin lal fanu bula akala heti lai hian lal fanu chu akhuma tui takin amu hil mek ani reilote a lal fanu mu hil aron har chwa chuan ring takin a tre twar twara athom sha a apindana ron tlan lut anu le pa te chuan an fanu an hmu chuan an ding chot mai lal fanu meli sunday chuan samsei tak nein asam chuan chhuat asia angai na an shelo tak setani lal chu uluk taka in ngai to in min en kol tu fairy in kanin nei lom na na doi thil pek min pek kha a omna kan chetalawa tu emoni chuan an hufu ani nge yang ati a chalo te chu en kwalin bungroda khomna akalin doi wa mu chhuaka mangta in omem ni in pongal ro u anti a lal thinrim zia an mu chuan chalo pahni te kha ron pen chhuakin anti ani thu le thudik tak lal chu an shilta a lal ne na chuan ngai dam dil ngal ma se lal chuan an thu soi angai thareng reng lo thil lo thleng tur a shat lo ka wangin hun local tura an fanu om dan tur alo ngai to thayani lal fanu samse tak ni tina in chi khata thanbel zel chanchin chu lal rampum puya adar chakhle a mi puite ti ti tui ber ani hialani heti lai hian lal fanu meli sunday chuan ani telin asam chu en kol harsa atitial teala tuk chuan ei tura a thut ve po hian asam te chuan abula thutna zong zong lo khat vekin midang thutna a om ve theilo hetiang hian lalina chuan rangka chak sam cha le buk tak a om hnuka ni tina a thanbel zela wangin pindan zong zong deuh tho a o zawa lal fanu chu khoya ma akal son theilovani ni khat chu tlangwal pakhat hi lal ina ron lutin lal fanu sam lo in chap dar noya chuan in chuin atlu a asam rap tu an oma wangin lal fanu chuan na ti mel takin alu avwana hetianga midang te ta na har satna athlen chanta ka wang hian pindana aparon lut mek chu bengalin doi manga siam sakor bakche a asam tan adu thu alo shila ti chuan lal chuan ama enkol tu fairy big ne na thu thonin doi sakor bakche an mamo thu ashilta a reilote an thil du chu aron thleng thwaya doi sakor bakche te an ron thlen chuan meli sunday chuan rang takin alo ban chata sakor bakche doi manga siam te u he samsei tak doi mang ve ka siam hi tan toi ula ka she omna ata hi min chwa zalen ro u ati a hetia sakor bakche te hne na thu a soizo rwal rwal hian makdeu main a samsei tak kha baudain alu alo kol le ta a lal fanu chu alo min lung oi takin dar thalanga a in en le vong fonga ma se a hlim rei lo kher mai atu ka tangin asam chu ale ni in aron thang le ngal char chara reilote alal in chu alwa khat zawle ta hetiang ani ta ka wang hian zantin meli sunday chuan a doi sakor bakche mangin asam atan se a ma se jing an tho chuan a mani aya chakin asam chu aron thang le a asama sein atam em ema khuma tanga thau chhuak tur pon mitam tak puina ama mo hialani zan khat chu asam atan nuwa lal fanu chu apindan bathlara dingin achunga khwanu ro rel dan chu hrethiam lavin a chap keu kewa chuti lai tak chuan ama au tu o asheta a lal huana tang chuan tlangwal pakhat hian ban vai lau lavin alo awa lal fanu meli sunday lal fapa florizela khuchak lama tanga local kani e har satna itok ti kalo sha a I har satna chinfel dan kong ka sha ani ati a florizela chuan atuka lal a hmu tur thu le boina chinfel dan kong a sha thu te shilnon le in lal fanu chu zanina hian imu hil turani lo zing I tho ve le doi sakor bakche mangin kaming ilam turani ati a lal fanu chuan chan tur ka nei chuang hleinem I fel hle mai lal fapa I thu soi ang zel chuan ti kalau tumange ati a hetiang hian lal fanu le lal fapa te chu zan thlaeng hnuaya zan khwa in an ti ti a
zinga lo thlen chuan angai te bokin lalfanu sam chu arun thang le a lalfanu chuan mang ang thak hian florizel ka samte hi an run thang le to ania a sei le to lutuk an ti a lalfapa florizel chuan lalfanu chu tukvera thanga run zuang thlaturin ati a lalfanu pon asoi ang chuan ati ve zela hetia azwan thlak ve le hian asam pindan chunga la omte chu doi sakor bak che te khan an lo tan ngal zung zunga makde umain a thang le ta riang riang lo lalnu in afanu chunga thil thleng an chat chuan lalfapa florizel chu an bia a intin nge iti theizok ati a florizel chuan katan sakani reng reng lo doi sakor bak che thil ti zo kalom asam kha ataksa atangin kan la sang mai zo kani ati a ma se lalpa ve thung chuan o avan poi tak em ti lo lo in ti ani ati a helal fin tak hian asoi dik che ani lalfanu samse tak chu tan sakni to ma se doi kha ataksa chunga ala omrenga asam ti sei sak to lavin lalfanu jok ati thanglian ta ani ti chuan an hmu lai rengin lalfanu chu asang zongin a thangta a lalfapa florizel chuan enge ka ti tak ti in lalfanu chu a ena Melisandei pon mang ang takin kapa min puiro ti in a tre tuar tuara lal chu in ngai tua fat fatina fanu chu lal huana shwai chwaka lal fanu chu mitam tak mu lai ngein fit juka athanga fit kwa fit som pani fit som panga thlengin athang liana lal nu chuan athang top don lauti na animo ati a lal pa chuan asam an tan tak seizong let ni ang chia khan athang don ani kan fanu hi athang reng don ti na ani chu ma se re lo te a tunang vut vut ni lo hian tlemte te in athang to ang ati a laram mi puite chuan an lal fanu lian le sang em mai an hmu chuan an hlavin an thlabar le a lal fanu ngei po chu an laram mi puite anu le pa te le lalfapa florizela aruka angai nat em te chu an ena sheom hi ati em a thlarkar pakhata tlan chha in ta chuan a tap zoi zoya lalfapa florizela chuan lalfanu kati pal tak setani mingai damro anti a lalber chuan tlangwal in thiam lo du chu chanpui itum mai chawalom iding hun hi ka she thiam lutuk min en kol tu ferry ne na thu thonin boina chinfeldan kan zo tange ati a lalfapa chuan lalber ferry chu doi sakor bak che tam tak ron thon tir ta che ati a lalpon alu lo bungat ngatin chulai mun atang chuan akal sonta a lalin ferry thu a thon le a channa an nga chung hi kar khat lai re ani hati lai hian lal fanu po chapang to in a the ang tokin an lal ram chu pui alautum ve meka ni asat viava mi puiten har satna an tok ni a shat chuan atak salian puin ni chu a hlia saka an lal ram chu tihlimin mi puite po achunga an lom thin hle ani zan khat chu lal fapa florizela chuan melisandei chu avatlo a adara lonin lal fanu chu an bia a lal fanu thil hmu tir tur che kanesin noilam khu han ente ati a lal fanu in noilam an en chuan doi sakor bak che lian zet tui chunga lo lang an hmu a lal fapa chuan tiro le tui leu turin imwat sairo ati a sakor bak che ten lal fanu sam an tan le cha chu lal fanu chu alote tial tiala ama ang bokin mishing pa ngaya alo changlet le ta ani lal fapa nen chuan tui levin an lal ram chu an pan le a lal nu le lal pa te chuan an fanu du tak an hmu chuan an lo kwa phong fonga ma se melisandei sam chu ama ang bokin aron thang le ta lal fanu ni na a lung oi ngai reng reng lo mi puite chuan oi le tuna chuan ni sa kan tor tlok tlok angai le to don ani hi anti a then la in ke chu arang ka chak sam hi ka du zo rang ka chak kan nga pha a alo ti ve poka lal ber chuan lal fapa chu enin doi sakor bak che tam tak manga sakor bak che lian zok siam na chang isha a irem shle mai ma se ente ama a kan boina nga ya pok tan let le ta ani hi I mu angin lal fanu sam hi a thang le char char to si a ti ngai na ka she to lo ati a lal fapa chuan rei tak a thang to lawang ferry khan le kha aron thon tel boka chuta chuan buk na ti chau aron zia ka lal ber
thil bukna lian tak isiam theyangem isiam theyani chuan naktuka huan lai taka ok kung hnuaya kanin hule tonya ati a atu galo thlen chuan huan lai taka ok kunga nge chuan thil bukna lian tak lal chuan a khai tira bukna dinglama chuan lal fanu thut tirin ale lam ve lama chuan asam sei tak thang reng mai chu anda le a lal fa pa Florizel a chuan tuna chuan asam le atak sari zong a in mil theinan asam hi doi sakor bak che mangin katananga samtan na tur doi champual ka cham hi ngun takin in longai thladon ya ati a lal huana lo ve zong zong te chuan thil lo thleng tur chu thodep te pin an lo thlira an lal fanu achanga sam nei lo sam thang top theilo le achanga miliana changta thut chu an en thap mai ani lal fa pa chuan doi sakor bak che du tak lal fanu sam hi atan na tur dik taka tanla a she omna atang hian chan chhuak ro anti a chu ve le sakor bak che te chuan lal fanu sam chu tan chum mokin aron thang le ta reng reng lo lal fanu chu lom takin Florizel ka sam hi a than lo mai pya lama keima po hi ka thang mya lo him takin ati a lal ber pon lim takin Florizel a topa chuan I hlotling ta alo ti a chuti lai tak chuan lal fanu taksa atang chuan doi kha ron chhuakin bawra ka atham ral ta a laram mi puite chuan lal fanu chu lompuin lom ve viau ma se thenkhat ero chuan asam rang ka chak sei tak kha an du jok thu an la soi ve fana lal fanu chuan lal fa pa Florizel a ku chu wanin Florizel ifel na le fin na awangin an chiala ka ta min chwa salena ithil ti te hian min hne in kumkho atan ibula ka du ani ma se he sam hi engtika emo chuan atlakol le nge yang a chan chu an chia atanga ka don ani si a kei chu kanina apiang hi kapom thiam veka nangpon ipom ve nge ka be se ati a Florizel chuan Melisande nangma I injing tok na le ram mi puite I mangai na hian helai mun hi min ron shwai thlenga chu bak engma kamamo reng reng lo alo ti ve a anu rei lo te a kun lalina chuan in nei na ro pui takan buat saita a he huna hian lal fanu Melisande chu sam nei lovin lukol vekin pindana ron luta ama mangai tu te le kun la ram mi puite chuan an lal fanu chu an chuangin ama anga mani ni na a lung oya midang te mangai zwal sel an tumta a ti chuan lal fanu Melisande le lal fa pa Florizel te chu in nein lim takin an cheng dun ta ani atopta